le zona le Chhanna kan kalang sir question number 1 Zawturin member Zawttu Robert Romawia Royte lo somang Speaker Kalome Health Minister Zawm tak Chhanna atana ka Zawhna chu hi ni Hachhek Biala Hospital lemo sub center lemo omlo na khwa a Sarkar masa in Health Clinic Center adin tekha Sarkar hian hei tun Sarkar hian ti turan yang tun Sarkar hian ati to vek tun Sarkar ati to vek hi ti thar le tumna omem ti ni le chang turin Health and Family Welfare Department Zawttu Minister Zawhna T Lalhlimpuia lo somang Speaker Kalome Robert Romawia Royte in Zawhna Chhanna chu tumna awm ri lo ti ani Kalome la hei Zawhbelhna hi kan la thina Zawhbelhna hianin a Zawttuin Zawhna nei tuin Zawhbelhna nei chuan chu kan da lal anga chuan a bak chu pani kan lang belanga zawai pathum ta chuan din tum tlang ta ila a Zawhna nei tuin Zawhna nei chuan somang Speaker Kalome ne ka Zawhbelhna chu hei ka Zawhbelhna main Lalhlimpui hi Minister alani reilawai hian a performance te hi thayem kong tam taka ti mutu te singa mi kan ni ve ka department and culture tourism department ten don en kolvia kan hun la kan ti man chia lo an zui kong ate tin tribal affairs lama te po EMRS te Mizoram Sarkar ang chungan laluta an wai sang tam tak an ruaman te hi ropui ka ti khop maya Zawhna nen khanen person de una ma se khat chu ti chunga tourism an han lak saka tribal affairs lamte an han lak sak te hi han zo zui chi chu ti chaselen tu ha lo deu sia mak chu ka ti dewa khalai te kan soi lok tu ka Zawhbelhna chu hi ni healthcare hi alar khop maya ti to po sarkar pore chwani na langa tiam po min tiam tha chu ti mek lai chuan private hospitals aizola le khopui danga po private hospital hi mi re thele har sa te le hian kan chhor kan manglo theilo ani tuna sarkar le private hospitals nei tu tena te in rem le theilowa private hospital in admit ten Mizoram Sarkar ina healthcare atana sum tam takaruam man tele atho om chi dang te pon han thoka tin CSS scheme then khat te po healthcare integrate te mela laluta anti chorle thei si lo mi tam takan om hi a serious le in ka ria kan Sarkar ve lai khan ti khang langila covid thripui te lenga kati lai te khan private hospital te role hi pawimawh anni hi sum dong an ringot lova charity tam tak ti tu te vek an kan private hospital te hi chu wang chuan rampu mina mang anna namin mang anna kan to laya an sum le pai le tha le thiam na an engani mi puina kan chhorna sajia te kha ngai to le chuan tu na ok ai tak le healthcare scheme siam chungchanga po an a stakeholder lian berte rawn po ni lova engani impose ang dewa hetiang scheme kal hi apuin ka ria kan minister Zawm tak hian healthcare scheme chungchanga private hospital ten a hospital le kan soi le thina chhortu chu mi pui dei kan ni private hospital le Mizoram Sarkar hi in rem sel chu private hospital kaltlanga health care scheme kan chordan tur hi ruaman na tharemo engemo siam tum na te omem engeni ti kha kan zo rualin he scheme private hospital tena te kaltlanga mi puina kan avail ve thelo wanga Sarkar ina sumastian turastian lo hini khata exavel ngen yang khalai saving te kha saving hi kan lo tile mai mi kan Sarkar
KPT hian saving ti zong hian engem hi mi pui tanga sum khon te saving te zong te kan soi lek thina department ten kata po chu wang chuan private hospital ina kal tlanga mi pui nan bill thei lo rem changa la hian sarkar kanin seng lo deu ni mai lom ti zong ngai tuan te sarkar hian lo mang palen lo mo ti kha kan zo tel ni lo mo me tu jo Zawhbelhna Zawttu member som tak T Lalhlimpuia ro somang Speaker Kalome Health and Family Welfare Department Minister Zawm tak Chhanna tana Zawhna kan dubel chu ke chuan tlang devin toy devin kan zot mayanga Mizoram Sarkara Healthcare Scheme empanelled hospital MOU engzat nge sign pui anei ti le deemed empanel engzat nge anei ti kha Zawhna chong angin pati kan zot tiang Kalome Zawhbelhna Zawttu member som tak Dr. K Beichhua somang Speaker Kalome Zawhbelhna chu Universal Healthcare Scheme pa hian contributory beneficiary chung ka engzat nge in enroll tinita se ten ka zo tum pakhatuna khana lo zo ta zo lo zo dom do in engzat tin nge le private dam to in engzat tin nge le in empanel lo ti ka zo na ta se panhina chon ZMCH hi central kutarhlan tumna omhem tumna omta se enge chan tum lo ta se state hian sumle paya a management a hen har sana nem le medical council recognition ni ani to em pathumna chon Siaha district hospital CT scan le tum kha le ni to em le to ni ta se enge thlenchin la le lo ni ta se enge chan tikha ka zo na ni speaker Kalome lo mo me hey Zawhna le Chhanna hun le zawa kan minister khan a thei anga chang turin han som thu mai don niam ani thei anga chang turin kan minister zo tak bilo somang Speaker Kalome Robert Romawia kan MLA Hachhek Biala Zawhbelhna Chhanna kha sarkarin sum kan sen so turzat kha kan kha chut ani lo sarkarin kan chut lowe tin ka Chhanna ani anga ti chuan T Lalhlimpuia MLA lunglek west in a Chhanna a Zawhna kha empanel hospital za thi Mizorama som pakhat kan neya daycare pathum nen tin street pon a hian empanel hospital somni panga kan neya dim empanel hi som pathum kan nei bok ani ti chuan Dr. K Beichhua Chhanna kha Zawhna kha sorry helai hian in min zo karin vain kalo in ring sa kan en luk anga beneficiary zat hi kachin sia na hi helai hian alo lut lo tlat me a pekin kanin pe me donia zia kin kanin pe me donia ti chuan CT scan chungchang kha private hospital te an lu lo chan kha chu anni ne na kanin biak danan soidan tlang pui chuanin cashless hi kan du lo an tia ke ni in cashless hi kan policy kan sarkar policy ani wangin mi pui te ham thatna turin cashless nge in ti ni se kan ti wangin chu kanin rem lo na ni bera kan la in berenga anni po hian cashless hi an pom ve thei thua hi kan ring ani ti chuan empanel lo zat hi ka soi thei mai lowa ziakin dule kanin pedonia MCI permission hi ZMC hian kum te in kan ne tuna hianin kum hnetan min han pele phota min pek chhozel po kan ring ani tin Siaha CT scan kan da tur kha kan boy pui mek zela
tu na hianin civil works hi kan khoi me ka Siaha lo pom hun danga kan da tur kha World Bank khawina min pek tur ani wang hian MHSSP in an du uluk em maya kan engineer te po hi an ron muzinga tiang chuan an siam zo hun tur kan bun fel thei hun hi chu December hi ani kan ring ani kalome pu speaker lo mo me